Ole vo in chu hei na tho tur ka nga hle maya ni om lawa na tho na ni po nia alum lutuk lawa avot lutuk lo boka vo ina ka ti tur chu hei summer lai hianin among chepte nge ni phong mie te thil sang hi kan nga lutuk ta chu wang chuan kum tinin ka hemi ka yard hemi kan Phulhnim ma hian heng hi ka da ta hei phong mir chi sang te ticks te nge fleece te hetiang zong hi ati ni chu wang chuanin kum khata thathum adaya thathum samar chungin voi ni hei kada chuak thin ani kan yat zong a hianin chu vo ina ka na chu ni ta hianin kan da anga phong mir bu te kha ati hlum vek don ani chuan hian hei hi hian he ta hian phong mir bu te oma lai hianin achung a hianin hian phong mir te kha an ti vek mai ni I saw animals right here, somewhere here. I took chuanin nge ni mosquito te po at larva te kha ti hlum ve thowa chu wang chuan hei hi kan ya zong a ma le a hnunga summer chung in voi ni ka da chuak thin ani ka phul chuak vek ti hian pangpa te son loy ania hey take that honey that's really pretty too ole in hlung lama kan insects ho thina tur kan tia tu na chuanin kan hnim thatna lampang tur kan ti ve le anga hei ta hianin weed and feed an tia hei hi kan grass thatna tur khunia a chaw ni boka chuanin grass lo tim dang lo tro tur ti hlum na ni boka a big in dandelion le nge ni clover khatyang kha athi na turani chuan chaw a pe boka he bag hi I think it's 50 pounds, right? Kumtin kan mang thina season spring atangin cycle kha ve a chu hei hi tu na chuanin ka grass khu ka pe dona I hei hi bag ni kan mang thina I tun na hianin to te em a he thil hi he bag hi dollar som ko man de thonya chu wang chuanin tun ko ma chuan bag khat chau man kan tumanga hei po hi summer chungin voi thum vel kan round anga ya chuanin a chaw kan pe boka hei lo hi NPK an ti ang kha Mizoram ma chuanin ten hi ka da chuak veka chuanin ka pangpara te po hianin ka mang thina ni chuanin ta tang hianin kan da chuak anga heta hei hianin ka spray na tur ani ya
kan mun malam pang hi azau ang renga ti ve char chunga ya achang chuanin kaกับ grass run กัดตุปาคานนิติสักทีนะมาเซตมันกูอาจารย์ให้กันติเวดอนนี่ come on down ฮันโอ้เลยยากันถึงงานแล้วนะเฮ้ย clover อันที่เฮ้ยอันนี้กันที่มาติดเชื้อนี่อัดช่วงอาคานินอันไก่ทัดแต่เฮ้ยที่ยันอีเดนเดลายอนเตอังกูอันนี้เดเท่าว่าเฮมีเฮ็ดยังที่น่าตัวหินนี่เฮ้ยมากันหันเดียงละ clover ที่กันอังเร่งขบไม่ยังเฮ้ยนิมฮิโจเตียส่วนนี้grass เราเท่าดังเราเข้าตัวค่ะติดลมบอกกันเนี่ยเฮ้ยแต่พอเฮ้ยเราโจเวเฮ็ดยังค่ะมีเจ้าค่ะนั่นไอ้เทียนที่กระเชียอีเงี้ยนี่บ้านนั้นอันรันใส่โต๊ะกระเชียเฮ็ดยังมาเซ่ grass ค่ะติดเชียนี่เฮ้ยช่วงปอหรือจูเรย์เบดุขับไหมเฮ้ยOh, we got a lot of clovers here, hon. Clover and some look my hay. And the hun to tak alone here. Hon, there's mushroom. Pan, throw my hay. Yang lại cho nên grass Enkawl nó sẽ po hi at hae ma at so le at ti na at so pek ro le thiêu đắng lâu chú về tour thì nó thế cả ông ta chú vào cho nên thì em mà thì cần gas bộ thì cần Enkawl muốn về thâu à chú vào cho nên anh nợ về ăn răng thế na xong mà cho nên mà sẽ Enkawl lâu cho nên là chặt choáng lâu nè ole khát tít mấy khá lâu nè sẽ kalom em thank you so much God bless